ole masa in thlir tu te chibai ka bu le vek chewa tu tuma chuan hei Mizoram chunga news rang viral reng ania ani tin deuh thaw hianin a thumak pui le rap thlak pui hriat tur omamati tur khopani to ni chuan veina po khan champhaya ruang chhar kha ani le nul maya khatiang khanin thil rap thlak pui hi a thleng reng to ni chuan tu tuma po hianin siha district chunga mpox natna kai mu anni tia khan ron viral chiam maya chuan mi tam takin hlawa voini thleng hianin kha news tuna kan soitur ron viral chiam wang khanin tam tak chun lamu thei lawani chu kan share zuyang August ni somni pathum sani somni pali siha district senior chief medical officer Dr. Lanun Ziri chuan siha district chunga monkeypox tatna om ni an soi chu adik lawani ti aron talang aron ti kul maya kan soi zui dorani wanlal hlimpui daughter of F lal hlumoya New Siha West Ru tuna ZMC Aizola enkol mek nat na chungchang thuwa social media then khat tarlan monkeypox hi siha no pangin akai tatlat mai ifim khurang u tia thuthang om hi Health and Family Welfare Department siha chuan angai thu tak hlea siha district chunga hian monkeypox nat na hi ala om lo ti an soya he no pang hi LCMC longtlaya de ni som pathum tharia sani somni palia admit ania ni somni thariat sani somni palia chhuatirani aron tikul maya achiang to khat vewani chuanin he news aron viral tir khan a voini thlein kan soyang khan a mizomi pui tam takin an hlau hle nia mizorama alo rengalom mi an zat hinge kai to ang ti khanin a upalam pangphei kha chu an mu hil thei lo khania tiang khop chuan an omani chuan ti anga chanchin dik lo a bel chian do lawang chi kan la ti chuak fo hi mizo zinga hian kan sim hi poimo hle maya ani taka chuan mizo society a hi chuanin eng han po hlue re wang chi hi kan nia chuanin tun tuma po hei mpox a khovelina a buai pui mek mizoram mai ni lo india ram poina kan hu phur mpox kha mizorama a velo rengalom tia khan fake news kha an lo the dar kha nia hei a poi tak zetani hei kan muang hian an admit hunte a chhuale hunte chuanin LCMC longtlaya ani ngat thu te aron soi chiang ania hetiang anga nga thubel chen dol lo mi pui timang anga ti thabat hayang chi hi tunchina chuanin mizomi puya hian post te tiang anga han ti dar te hi om to lo se kan du hle ni hei tuna kan muang hi nia ani na taka chuan aron thleng lawangem a ke ni soi thei a om lo ani chuan lo ngak hlel ber om ang maya ting anga kan lo soi vak ringot te mi tam tak tan har sat na te a kan siam thei ni ti te kan hriat hi poimo ni engemaw a mi pui in an ngei ven theina turang chi thil dang lam post chak zek ang chi te hi kan omamati tur khop hianin mi zo zinga hen kan om tat zela heng hi a pui hle ni hei dan angin kal du se chu a fake news vor dar ang chi te hei tuna mpox chungcha ka phei chuan India sarkar poina a hup hur ngoi ania ron thleng lo hram se ati ngoi ani amaro chu Asia khomol puya Pakistan kan thren om state ta te kan thren om rama te poniang khang han an kai chur ania khatiang ani chuanin keini India ram chunga po hian aron lut lawang te hi a soilok thei om lawane chumi chu ani awangin a aron lu chian ma a thubel chian do lawang chi mi pui ti thlabar thayang chi thil hi post lo hramila ti kha kanin ngen molane chon hei Freddy chungchang kha ne kan hriat angin Freddy a tlangwal khongoi thlak tak mai ania chu kha thil thlenga tang khanin a thil tha tak mai mi pui hawina an ngai dan aron soina hrang te akaron soi chiang vele lok don ani mizorama tual thana awa thleng jing mol ta ve kan dan po siam rema ti khaw ahun takhop mai tual that tu chu khai hlum zel ni ve to sela tam kan khai vak lawang arem duak mayang tin hei aron out chhuka nia thuron tha tak a thu bel chian tlak zom tlak man tlak tam tak kha mi pui lam pangkhan in Freddy thil to da rang khan aron out chhuwa pui sup kha nia chu a tu tuma hian a then a tlema zong kha karon ta lang dor ania tu mi po hi ani da taka chuanin a dik hle ni tiang hian a tual that tu te hrem na kha khau takin a lekko thak sela chu tual that kan ti awanga kan buayang chi te hi a om rengarin om lo ani chun helai comment pakhata hian
ala thleng zel don comment ringota hian kan top thina ataka te chuak ngam kan mamo aron ti boka chuan hnuaiah hianin mire theile hausakar azau tel telanga tual thina hi atam tualang re theina hian sumin nunna ala thleng zel don ang hle mai aron ti nia adik ve a ani na taka chuanin thahnem ngaina thu vekani chun helai kan muang hian kan comment ringota kan au dual ringota ataka te chuak ngam kan mamo aron tia tuna Freddy thil tona kha chuan ram hlun south Freddy te veng hruai tu te ho kha ataka che chuak ngam ti lo thei an ni lo ani an fakom hle maya kha tiang thak kan mamo ti alang rengani chuanin mira theile hausakar azau tel telanga aron ti po hi thil thleng ve thei thau ani ngot mai te ro ma sela kan chung ko atlak ve lo wang te po ani ma na tiang ril ru kan put te po hi kan fanu kan fa paten tua lo that ve ta se tiang ril ru hi kan la pu thawang em ti ka ngei to mai aron tia heng te po hi mitam tak chuanin adik khop mai mani chana chuanin hanin chan taila tiang reng heng kan tong bik lawang ti to khan omani chona ron chana hian tual thata hian chi ni a om theya ti pal thil thu le tum reng wang hrim tual that thawi chu tu po ni se an mi hring puite tan an hlo oma an mi hring puite bula cheng tlak an ni lo mel aron ti nia an soi dik ve ti thei ani an chan chu an fa ti chana he ti henin aron an han ngai to tak taka chuanin a haradon hlemai tual han that tak sela churon tia chuani pakhat hianin ti pal a oma tum lui ani chuanin du lo ma sen tan tho ngai lom aron tia hi enge ingai dan kha comment lama khan lo soila chon helaya hian dan hi anzam vaka ma se re theile hausakar ero azau si ani hi chu wangin re theile hausa hrimna kar zaul tukna rama hian ti thei tok ti ve mai du na thinlung hian re thei tiril ruwa mun a khwar zelin alarinom aron tia ngai tu na hian mangani ti hi chiang hle ne hen comment tha tak dik box si jina karon sir ho hi adik vel vek ane chu wangin he ting ang chi cheber thlenga thil a thlen lo na tu zokin thu ne tu lampang te hianin dan tharamo khatiang kha kan momo ani ti hi an ngei tu ara na ngai ne keipo tual that tu te hi chu khai hlum zel se ka te mizoram mi an ni emo ral tlan an ni emo vai an ni emo chakma an ni emo tui kuk an ni emo eng mi hring po ni se tual that hi chu khai hlum zel se ka ti ni aron ti bok ania Freddy thil to na rang khanin ani ataka chon zoram mi pui tam tak hi chuanin tual that hrimna dan hi ane an ti tlang ti hi chiang ani a hrimna hi tun anga ane veu reng chuan alana sa thul tu don isoyang hian dan hi chu siam that deuh a hun to ni aron tia police lampo hi thuam chak angai viau thok thape lo an tamba ka thok theilo hrim anom trun bok nen ha thlak tak chu ni aron ti nia tuna comment sang karon chira khanin enge ilo mu ve dan an soi kha adik vek iti ve em chuan thunei tu lampang hian in dan thar mi hausa le mi re theite huap vek dan khau taka lek ko tur hi thar diai po hi aron siam hi a hun tak zetani ti chu alang chiang rengani